clear tu te chi bai le ve ku le ole tun truma chuan kum sang ni som ni pathuman ti chu landscape with invisible hands ti chu kan clear ho ve thung don hani kum sang ni som thum paruka chuan kan khovel chu alien ho chi khat the waf anti te chuan an op to a an lo om china mihring ten an hna tele an in le lo te han chan zowa alien ho chu kho pui thlok thei changka tak taka an kho sawe thung ani ma se mihring ten hena chuan an mani pui tura local langin an ril ru an min vek thomai adam chu artist ni tu mek ni in au nu ukil ni mek bet le au nau nu natalia tenen an cheng hoa an pa ber ho chuan an khosa ho trina ma se kum tam takkal ta khan apa hian hau kalbo santo ani ma se in le lo chu an kuta akal sana chu an ni tan thil hlu takani a chan po mi tam zok chu chen na in nei lo an ni wanga ni ber mai an nu ber bet chu na nei lovin a om meka an tan chuan khosak a har sat lai tak ani he adam chuan alem zia te chuan a hun anun poimo te chu a ziek tel thina a unau nu natalia chuan thlai ei chi tak tak chu chin alo tum ve mek bok a chan chu an ei tur mu chun chu cholem alien sawin an lo pek thin chu ani maya ei tur pa ngai cho tak tak chu an ei chak thin hle tu khat chu an in zona alien khopui pakhat hi haron thloka an ton thin pa ngai ni ma se an ning thei hle ani sikula chuan adam chuan english literature class top na ber tur chu kalmeka presentation en tir nei in an ril ru ne na thun zomin alien ho chuan an zirtir train an presentation at chuan alien ho chuan milem kiu deuh te mangin khovel an puina sat zia hridin dotin an bum vel thin ani chumi zo chuan an zirtir tu chu an hna an ban lui tur thu an ron hrila alien ho chuan an culture le history zirtir an du to wangani chu an man ro mangin an zirtiranga ti chuan zirtir tu lakna an poisa an khoral to don lo ani atnuwa art class an nei lai chuan adam chuan student thar chloe chu muin ava beta anin biak reng taka chuan a star hle chloe te chung ko chu in le lo nei lovin an khosa ni tin anin son kual thin ani class bana chuan chloe le adam chu pon lama an kalai takin silairi an hreta an zirtir tu pa kha aloin kap num dai mai chilo ni in adam chu akhur na salaya thilom zia angai tu chuan hreom ati hle ani chloe le achung te chu adam chuan an in lama om ve turin a soma tlai kha chu zanri an ki lai chuan an mut a fu lo hlom khop mai chloe pa mr mars chuan bet nena zanri ai pui awang chuan lom thu a hrila na a hmuh hun huna arul let tur thu in atiama ma se chloe unau pa han tar chu alom lo hle ei tur tak tak an ei ngai lo awangin a phun na sa hlea chuta adam churon trong chuk thutin chloe le achung te chu anin noya andu chen anom thei tur thu le anu beti dil angai lo thu ron soya chloe le achung te chu zan khat lek riek tura ngai kha an nia an du ai re an oma wangin bet chu alom lo hlea bet chuan adam chu chu kalama kowina hawa ma se adam chuan anu nena ti tur dik tak ani jok ati ve tlat mai karto pa chloe chuan thil engemo azon khom dan te chu adam chu ako hmuh chumi om zia chu khopui thlok thei atanga alien hoin aron pai thlak zinga chuan khral chon thei thil hluite a om le om lo azong thin ani an cover hre om zia te han soilai chuan adam chuan apa chan chin soi chukin ani chu real estate developer ni in mihring chen na anga alien te chen na tur siam sak ve turin offer a hmuh ma se alien ho chu an fair lo em awangin an offer chu a narta eizon na thazok dap turin california kala chuta china chuan achung te chu aron mele to lo ani chuti an ti lai chuan adam chuan chloe lem chu zik trana atnu chuan aliens ho thil pai chu in fiam nan mangin an in fiam vel ta ani an in lama an hole nu chuan adam chuan chloe chu alem zia chu mu tira an in fob trap tia chuan mr mars chu alo kal thut mai thil thalo an ti lo nan parda chu a keu hong ta vela sikula chloe chuan a thil charte chu hral alo tum ve boka bet nena an in luaman an pek theinan a thei top a chu avea
mà sẽ tu man ăn mà một tổ khổ cái tan lâu chuan pawisa han này xí lâu Adam chuan Chloe chu astar em mà vangin ăn in lụa man te chu ngai dam mai à đua mà sẽ Chloe chuan pawisa hmuh na tur idea này ta alien ho chuan mihring ina thinlunga feeling kan nei ang hi an nei ve lo awangin mihring te inkara mangai na te hi thilmak dangdai takan ngaya an lua device mang chuan Inngaizawngte chuan an nun dan te aliens ho chu TV show angin an hmuh tir theia an lo en man chu an choi don ani Chloe chuan Adam chu a partner ani du lo azota ma se a idea chu Adam chuan adu lo a chan chu anin mai na inkar chu mi ten an lo en vereng chu tur chu nuam ati do lo thu le khuanu duan anga man adu jok thu rila ma se Chloe chuan pangai takin kanom thawanga min clear lo angin kanom mai don alom ati Adam chu min theita chitang chuan Adam le Chloe chuan anin ngai zona jin kong chu an tranta alien so en tur chuan an broadcast pa zel bokani an device in engkim record in an taksa danglam na te a hretel thei veka a chan chu alien so chuan mangai na in an kut pha ati thlan dan tele an lungphu te ati ran dan te chu an hret chak thrin ani an date masaber chu a kaltlung viawa Chloe chuan an hnungami te lo lan velo nan Adam chu atol son tira wangin Adam chuan nuam chu ati chi lova an pahnih chuan hun nuam tak tak an hmangduna a chang chuan aza thlak ve hle train a chan chu an device chuan en tu eng zat nge om ti le an pawisa siam zat aron hril zel bok wang ani atira chuan en tu an nei tlem thei hle a ma se anin hmaina a zual zel awang chuan en tu po an pung ve zel reilo te a ei tur tak tak chu ei ve thein an nu le pa te chuan an chuang hlaya ma se han tar chu aril ruwa lo la hel bik tlat mai Chloe chuan hmaina chungchang te chung ko chungchang te le in kom dan chungchang te han soi puya tum chuan bet chuan sum don na chu choi do kana soilo turin na lo hrila zanria anei zo chuan Adam chuan Chloe chu an device tel lova hun man puya han tuma ma se Chloe chuan device chu avua lui le ta thowa atuka chuan Mr. Mars chu ina omin alien ho trong chu zir halo tuma an trong chu mihring ten kan ti rik anga richuak ve thei ani lova Hunter chuan alongai sang vaklo chuti lai chuan bet chulo hoin Hunter le Mr. Mars ten deal masalova a computer an lo khoi ti awa mu chuan an pani chuan a hawa inza ton na le mithil hlut sakna chungchang soin a ang ton tona Hunter chuti tawin a kalbo zuita Mr. Mars chuan ngaidam te dilin mani phal le phallo kan zo zot masalo chia min hret him sham ro atia ma se a fa pa mulaya khatia zaktaka asiame ro chu alom lo te soibok an pani chuan in hnial chhun zomin an hnuwa phei chuan orol ring tak takin anin hauta an fa te po chulo hoin an vai chuan in hauta lui mai bet chuan thu top siamin in chunga dan zom tur siam thlap angai ani ti na trong ta chumi nu chuan chung ko pani te chu a hrangin cho han ei to han tar chu phun rengin Adam te chung ko chu an thla tu te atranga mi hausa an ni awangin min puizok tu turan nia ti in atonga Chloe chuan chan to kalung oi thiam hi zir vero tin alo hau ve bok ni tamaliama Adam chu nuam atina are tial tila a chan chu an dana piang chu device in alo soizel wangani school party ya chuan an camera a an laulan ve awangin couple dang te chu a hawa an pani kara chuan an in chung chan chin po Chloe chuan a soilang du lo a chan chu a en tu te tan a hlimom don lo wangani a ma a an dan tur an soinen chuan ain an tak lo em awangin Adam chu ha thin rim ta a device chu a pot thata bok Chloe chuan thin rim a hun lo ti in an lam zo phot angai atia atuk sikula chuan Chloe le Adam chuan alien te atrangin le kha handong nol mai an classmate pakhat chu le sak turin an tia an han le sak chuan broadcasting company in an khin na le kha haloni chumi chungchang soifel turin khopui thlok thei pakhat akal tur chuan sky basa churan chuang ta golf cart ta chu pakhat hian lo muakin mihring panga in golf cart a hruai kul chu mak an ti hlea chupa chu Adam pa anga mi hlotling tak ni in alien ta na thok tura so mania
ma se chu hmuna chuan mihring te zinga a tho ang doctor na chu thok to lovin driver ani dai mai alien ho chuan lekha thiam te chu an hnuai thok turin an du thrina chu adam chuan a hriatin poi ati hle ma se driver chuan doctor ani lai ain a hlo atam jok thuin alo changa a fa te chom nan a tha ti soibok atopa chuan lei korong bula hian an thlenga a chunga lutin alien ho office aloni alien chuan a kun mangin thil a soya computer chuan lo let zelin an pahnih chuan en tu te an bum tin na puwa an taksa le an awmdan an zir chian na anin hmangai to lo ti alang thei tin an ni chuan kan line hmangai alom ti ma se a oi sak du lova broadcasting company chuan sum tam tak a choi tir theya chuan rukna thleng poa an rul zolo tur khopa tam ma choi tir theya nei kloi chuan re thei taka kholaya khosak lekha ha zoom to lova ti dan ngai tuin partner dang nen kan so kan chun zom mai anga ti ta chu thu chuan adam mathin lung chu atin al hlaya ma se alien chuan kloi ngai dan chu ha pompui ta si an ho konga chuan adam chuan kloi chu thilom zia zot fia kloi chuan in ngai zon na ain omna tur mun na poimo zok ti na chang an in thian that na chu an sum do na chuan ti chelo se a du thu a soibok in lama bet chuan an contract chu en sakin ti thei an nei to lo thu le alien lawyers te chu ko ta hnial chi an ni lo ti a soya zanri an ki lai chuan natalia chuan engtin zel nge kan om don le lo ti a bet chu aril ruwa ha in alien ho office a chuan kalveta a nga lai chuan an boss papa chu hmuh ani chuan alo chi bai ve mai bok an meeting lai chuan bet chuan hmangai na hian chi hrang hrang a om thu a hrila chita hmangai na thil ti thei ber chu nu hmangai na ni ti te hril a alien boss po chu fa anei to thowa hmangai na thlem tal chu a hriat thiam a be se ani ti chuan offer siam ta a bet chu ina a ho nu chuan natalia le adam chuan anuin alien boss papa alo hon ti an hmuh chuan mak an te ema chu alien ta na chung ku anga an om chuan hlo an nei thei don ani bet le alien chu anin nei ta a adam chu anu awanga arilwa ha thin mai ba ka kloi chu midang nen anin zui dai to boxi zanrian ki line bet chuan apasal ei tur chu a chan som saka engtin nge an kowang ti in an ngai tua alien ho chuan ming an nei ve ngai lo awangin chu alien chuan pa ti in min ko ro ati naupang ho chuan an du lo hle ani an in thren nu chuan adam chuan kloi chu abedu to ngai lova kloi chuan biak lui tum ma se abedu ngai lo ina ho chuan alien chuan fapa tia kowin ku alo be se a ma se adam chuan lo du loin na takina trong khum ta bet chuan lo hawa anin nial pha zui adam chu in nuwe chukin mars le hunter nen tv an enta a newsa chuan economica alien hoin thanglam na han siam chung changa mi pahni hi an loin hila a pakhat jok chu hlo an pe ti hriat tak hian alien holam chu alo trang hle hunter chu alo phun nuap nuapa ma se mars chuan alo fak ve thung adam chuan in elna na sata wangin in lak ran na alo chuwa pha alo ti ve a thu soi chu hunter chuan lo nui zatin adam chu an hausak zoka angaya wangin tongkam moilo takina tong khuma chu chuan in hial na chok chuak zelin hunter chu ati tawa akal ta dai mai mars chuan atira afapa khosak dana chuan ngai dam dil ma se anua adam ate chung ko chu mi om thei jok an nia wangin hunter chuan a soidik ve tholo matilea anu zan laya chuan adam chuan thoma hria in hnuai chukin apa mr campbell chu alo lut ruti muta atira alai dewa ma se anu chuan apa mu wangin atlim ta hle mai adam chuan thilom zia te a han zota apa chuan a chung te chu thil mu tir tura nei tia hrila chu wanga phone po lo phone ngai lo ani thu te ha soya apa chuan anu chan chin te zota adam chuan hrilfi a hre lutuka wangin atal buya bathroom a abiruk san ta dai mai apa chuan anu chu han ena bet chunga alien lo mu hi la mu chuan mak ati hleya aril runal tuk chu tuar thim loin a chule ta dai mai ani adam chu bathroom atanga alo chu me chuan apa chu alo kalbo le man to si nakin dewa chuan no pang hi sikul lu tumin an kala sikul chu alo khar dai mai a chan chu alien hoin device mang khan le kha zirti ran tum wangani adam chuan sikul chu ui takin a thlir vong vonga tukver le kong khar te chu an hlia khu vek ti a hmuh chuan lemzia na na hmang ta
bet chu alien nen TV in an hun pum man mang trina chu alien chuan film hlui tak tak te chu hmuh nom mati hlea ti son na phal ngai lo bet po chu kal son na phal ngai lo ani bung ro lo thlengin alien chuan apron le samlem buang alo cha saka chuti lai chuan atna dil na ten anon kola alien ne na anin nei ma adil to khani interview turin an lo ko hi halonia a chuak don tia soi chuan alien chuan kal lo turin angena in chung en kol tura du thu a thilani bet chu thinrimin anin hauna sahlaya an mani chom tu chu alien a pa ani jok ti ten an anga TV off nu chuan bet chu interview tur chuan akal ta tho mai ri anin how ver chu Mars chuan alo hria alien in TV remote a me theilo wangin Mars chuan awa me sakta tlai alo nia bet le afa te chuan anu namu chu loman tuma ina an lut chu Mars chuan samlem malo vua apron alo orbok alien ne na in deal kha kan chung ko zokin kan lo chun zom toang tin alo hrila adam chuan amilem zia chu chun zoma kho chetak kara chuan asiak zela achangin natalia chuan apui ve thin bokani gloi chuan arukin alo thlir verenga apa chu alien chia lo ani taka wangin aril ru a ha thin le bok adam chuan aziak zota alem zia chuan alien wanga mishing te tan hun khir le shom ani zia tar langa adam chu a in pal thuta a in pal na chu alien kha haloni ponvel fangkual turin alo te chuak ve hi halonia TVa anti landan nen adang lam viau ti a mutheya adama milem zia chu muin a om zia te zot mase adam chuan chan dan a hretalowa atuga chuan adam chu sikul lama chuan ko ania alien chuan apa le art expert lo koin amilem zia chu an lo endika ti chuan a theyang to ka om zia hril fiatum ta khovel om dan ko muatum nani alien ho chuan thiaman ti ema wangin an khopui thlok the thok turin an soma hlawh po tam takan pek tur thu an hril abulami te chuan lo lom puin kut an lo beng dura bet chuan contract chu enzo chuan adam chuan na chu tho atum ta adam makal bo don tia hriat chuan natali chu lom vak lo adam chuan thlatlem te tan chawalom tia a chan chuan apai na kaldonin chu tiang chia chuan a soi tin natali chuan a chang leta a kaldona chuan a chung te chu mang thra Chloe mang thra tum lai tak chuan spaceship te chu lo trumin adam chu chung ta adam chu thok chokin lever thim takal tlangin auditorium a chuak lola alien liran lo oma sikul banga amilem zia chu an lo la mishing te chu an hlim ni om takalo ziak danglamin an lo tara ti chuan stage a ko chowin alien ho fel zia soilui tir an lo tumani apadin muntur chu a hrethiam ta alem zia po chu a uita vio mai an contact chu cancelin khovel lama le lea a chungte chuan an lo dem lem lo ani adam chu amu hil theilowa sikula avakala alien hoin anti chiat te chu va muin a thar zile chu tumta gloi chuan ron muin an pahni chuan ngai dam manin deal ton ta adam chuan alem zia lo pui ve turina soma anin kar chu zoi muanga siam thatan tumta an painting ming chu landscape with invisible hands ti ani ti chuan movie chu lo top ta clear tu te a top thling lo thlir zo va in kalom lo dam ul lo hriselula film dang na erin mule kan tum do nia local tero ai tuna hian in ai phone in a dor free kan ring ko la om me ka kan din me mai ke kon ta kan le ve ngai do na kon kan din e me chan chu le dor hian in kon ma ni atong be second dan de sil pe po this installment te pon an ti sak thei ka chanin kai po in he ka pulo em em chi kyang ka le phak ngai lo ka ring kha me lo discount ka lo me ma tin hen do hian le hula